Awle zaninah hianin fiamthu lo lam kan rawn ti lang dawn a, inhrang kan rawn tlawh dawn a ni a, zaninah hianin het kan inhrang tlawh turah hianin ih vaipa hi cheng thin a, kawng siamin a awm thin a, chu chu road roller hianin a chil phek vek a, a ruang pawh chu a phek vekin an thawn thla a, kuang pawh phek vekin a awm a ni, chuanin engi leh awmaste nen hianin kan kal dawn a, Lalramhlun i rawn kal ve dawn lo nia aw. Kal ve duh thu lo awm leh a. Lalramhlun i lo kal lovang, respect your seniors. Umm chuanin i hetlai hmun hi keimah ngei pawn ka tawng tawh a, eng i tawng tawh tiraw? Aw tawng tawh e, kei pawh min beng thlawrh tawh. Aw egi pawh a lo beng thlawrh tawh a ni, awm ase nang i tawng tawh em? I tawng tawh tiraw? Tawng tawh e, i tawng fu tawh alawm. Khilai ka kal pel lai khian ti mai ang, thirtu te tan chuan awi awm loh mai thei mahse a sirah khan ka zung ni ka kal laiin a rawn thaw hur hur tawh alawm a. Umm Awmase ngei pawn a tawng tawh a, thaw hur tawh a ni. Chuanin keimah ngei pawh. Thaw hur hur tih lai a thaw lai tak kha chu sawi chi loh ti mai ang. Umm a sawi chi loh lai ah. Sawi chi loh a thaw ve hur hur tawh a nih chu zun lai tak khan maw ti mai ang. Aw sawi rawh sawi rawh. Aw chuanin Kei chu min ngai pawimawh su ti sawi mawlh mawlh rawh. Ka u tel ve mai mai ti mai ang. Sawi rawh sawi rawh lui sawi rawh. Aw kei pawh ka tawng tawh a. Hrangvel ki chu ka hlau lo thung ang maw. Kawng chhak atangin min rawn ko tawh a, awi keimah bialnu rawn ti tawh a ni. Vai pa ka hrang ni maw? Aw chu chu vai chuanin keimah bialnu kha min rawn ti tawh a. Chuanin chu lai hmun chu a hlauhawm em em a, fiah tura ngenna kan dawng nasa lutuk a, chuanin zaninah hianin kan han fiah dawn a ni. Aw mahse pawh hetiang a kal chhuah dawn te chuan khatiang chhur khan rawn awm loh tur che lawm. Ramhuai fiah fiah huai na ngai ve lawm le tu khi rawh tawpin ramhuai te fiah duh bik ang a ti ti awm ang lo ti awm ang lo e ka lang ka lang ule puak ka ngai dawn nia ti mai ang. Lalramhlun rawn kal ve suh. Mahse bia zai nem ten min chhang lo hian. Hian kan kal mek a, in hrang lam chu kan pan mek a. Hmun hrang hi la fiah ngai lo ti mai a, helai vel rei kha maw en chiang ve deuh thin ila maw helai ka la awm lo. Khatiang a ti ngai lo kha in hrang fiah danin khatia tih kha ngai lo hrim hrim. Ti lo mai lai. Kei chu hetlai bak hi ka kal duh tawh lo, a nu ten kal an phal tawh lo, kal tawh lo mai rawn ti. Tinge an ti ang chu ti ang te chu fiah dawn ni lo mi. Nangmah in han kal rawh, mipa mipa i nia. Aw mipa ber si. Mipa mipa ber ti ringawt. Ka ngam bik teuh lo an chu haw nge ang a. Huai chu lawm, han kal rawh, han kal rawh. Huai na ti huai tak tak nan hli nem a mawl eng zul mawl thei huai tak tak nan hli nem a. Han kal rawh, ka lo nghak ang che, tah hian ka lo awm ang. Huai tak tak nan hli nem. Ni mawl thei. I in tel lo pawhin ka kal ngam ve. Hmeichhe tel lo in emaw ka kal ngam lutuk. Hmeichhe tel lo in tel lo in emaw ka kal ngam ve khawp. Mai kal ngam ve ka ni maw tel lo in kal ngam ka kal ngam ve pala pala hi chuan ka lawn bik lo vang min hmu sit khawp mai ka kal ve khawp ang hre ro rilru ka kal ve ngam khawp mai lui Nuam reng chu i hriam tah khan awm thei e. Ka zat vat rawh. Na leng zul tah khan lo awm reng chu i hriam. Aw kan lo awm ang. I mawl i mawl thei khawp mai aw. Kal ve ngam khawp mai hi mah pawn. Kal vat vat rawh. Kal vat vat lovang. Ka kal muang viau ang. Ka kal muang viau ang. La thleng na nge? Ka duh ka thleng lovang. Tunah hianin Lalrin hlui leh uiin maw Lalrin hlui leh leng zual hi mi lak tlak lo nia mi sual nia pangngai va awl tawh ve pangngai ve tawh khawp mai tunah chuan maw vaipa thih na hmun nia helai hmun hi. Vaipa rawt in chil per vek a per in an ramah an ramah an thawn haw saw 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 a ni a an pan phei dawn a ni hei hi in chu a ni a helai hmunah hian vaipa kha a awm thin a akhai aw. Helai hmun hi nia thawm a chhuah nasa thei khawp mai ang tih an va har ve maw thla hrang te hian eng lo lo maw thla hrang te hian lo dawm tlat te an lo maw a rawn inhawng a rawn inhawng ta hei inchhungah hian thawm an hre thin a a khai a ka lo kal ta kher kher a ni. Awle hei hi hei hi enge rawn ri kha inchhung rawn ri he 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 tunge chi mi alo ni aw a he tak takin inchung rawn ri inchung ri ri kha inhriat duh khan Hlui enge la leng zual. Pun chang duh tawh lo a, eng hi lo kal sawn hi a sui zia em? Helai hmunah faipa hi calendar te hi 27 calendar daih nia aw, 27 calendar daih khai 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 inchhung hi a reh thup mai he lampang te hi sazu sazu ni maw sazu tam hle mai sazu hi ka hlau lo sazu mai mai tan mah ka ti lo sazu tih vel partin sazu hi rawn chhuak reng reng suh u aw Hei helai pawh sazu bu sazu in bu siam helai inah hianin i awm anih chuanin helai hmunah hian i awm anih chuanin helai hmunah hian i awm anih chuanin sign rawn siam rawh in awm tak tak anih chuan sign rawn ti lang rawh u. Ehe sign sign a rawn inti thlap mai i awm tak tak anih chuan sign rawn ti lang rawh ka ti a sign a rawn lang thlap mai eheu harhfim a va awl ta ve harhfim a va awl ta ve helai hmunah hian awm tak tak anih chuanin sign rawn ti lang rawh ka ti a sign hei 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 ka luh tir khan sign tih hi la awm miah lo khu sign sign tih rawn lang nghal a awm chiang khawp mai helai hmunah hian. Ka light mai mai in thi tawp tawp. Sign tih ringawt kha chu la tawk lo khang te chu kei pawn ka ziak thiam. Ziah zawm pawn ka ziak thiam. Ziah zawm pawn ka ziak ve thiam. Khatiang a la nep lutuk. In awm tak tak a nih chuanin chhinchhiahna min rawn pe rawh u. In awm tak tak a nih chuan chhinchhiahna min rawn pe ri nge nge rawn che kha. Helai bang bula hi rawn che awm tlat mai enge kan en chhin ange. Enge lehkha lehkha pakhat a rawn lang a. Hnawm tak tak a nih chuan chhinchhiahna rawn pe lo ka ti a enge hei hi eheu chhinchhiahna ehe inawm tak tak a nih chuan chhinchhiahna min rawn pe ro ka ti a chhinchhiahna chhinchhiahna tih khu rawn lang nghal chhinchhiahna tih khu rawn lang nghal vaipa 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 thlarau khai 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 lui Hlute! Engi! Hetah hian mihring ang deuh ka hmu tlat mai. Helai karah hian mihring he mihring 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 ngei a ni. Sawlai kil kara awm kha mihring vaipang tute chaw. Nangmah nge tih hetah? Vaipa nangmah mi? Hetah lo kal mi nangmah enge thlahrang Lalramhlun mawl enge enge lo ti Ka lo kal ve duh a tih kha. Mawl lutuk kal rawh lo kal suh tih mawlh mawlh pawh mawl a va han mawl thei tak e aw mawl mi lo kal khalh mawl lutuk. Vaipa thlarau a he in hnung lamah hianin thlan a awm an tia nge chu lampang hmun te pawh chu thlan hmun te pawh chu kan va kan va fang ve hrim hrim ang e in hnung lamah hian thlan a awm an tia hei in hi hel a ngai a an va kal kual leng e. Thlan lampang chu va pan dawn Lalram hlunah lo la awm ka ti mawl tuk. Eng eng tih khatah chhung dawn mi? Thla hrang kan hria. Hetah eng thla hrang mah awm lo, kan mihlim ho tawngtai na nih hi a hlawm lo tuk. Mi in thla hrang a awm an ti lawm. A teuh lo tuk. Kan kohhran mihlim neih chhun pui sawlai mi rohming pui pawh zantin hetah kan tual chhungah covid hri lo luh loh nan tawngtai ziah. Zaina pawh tawngtai tuma patling ṭe vak vak ri a hria a, task force a rawn sawi a kan rawn kal a, nangni lek a hrim hrimin enge zan Vaipa thla hrang a awm a, a fiar a un tih an ti an tia min min rawn eng lo nih khan mahni an Curfew lai nia chhuah pawh ṭu lo, a lai pawh hi a hrang lo hrim hrim, mihlim ho tawngtai na a nih hi. Lutei leh engi pawh an rawn kal ve tho. Aw anni pawh kan hau ang. Lui! Lo chho ro min hau dawn. Nangmahni nih kha eng nge thla hrang fiang in tin nangmahni eng lo leh tawp si eng lo leh tawp si lo an mahni pawhin lo kal ve tho ni. Eng nge a hrim hrim in sawi leh sawi hnu helai hmun hrang a ni lo mihlim ho tawngtai na chu i nupui te hian hriam rohmingpui te kha kha mite pawh tah hian tawngtai ngam Pathian chetna hmun a nih hi a hlawm lo lutuk kan kohhran mihlim neih chhun te pawh in ti ṭi vek alawm. Nangmah in hrang an tih phawt a hnu. Kha palin te kha pakhatin tam leh pheu lang chuan man thei ni dawn anih kha. Nangmahni in rawn zui ve duh loh phawt a hnu. La ram hluk rawh ngei lo kal ve ringawt nangmah vang vek eng min man hriam. Haw tawh rawh a si lo em mai a hrang lo. Hrang awm e kei chu hran ka ring a awm dan vel hrim hrim pawh kha. Hei kite pawh a inleng nei lo thau tuk. Chinah pawh sign eng lo rawh ka tia sign pawh rawn inziak ve thlap lawm ni a. Aw a tawh haw tawh ro tih chuan haw mai ro phun phun chu. Hrang in hre tak tak ang a. Man in duh zawk a mawni le. Nang pawh man i duh bik dawn mi. Haw ro. Mi man hrat ropui si. I te si i tawng thei si. Vel tham si lo. Ka vel zawk dawn che mawni le. Nang pawh mi man hrat ropui. Mi tuman thla hrang man thla hrang zawng an man ngai lo. Um haw khel in ngai. Le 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 le. I khawi tham si lo. Chera. I tawng thei si. Chera le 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 le. In vengah vawi khat ma thla hrang kan rawn fiah tawh lo bang kal rawh u.